Oh, Mumbai trangin kan lo lang cover mun sang le India ram mun sang ko pui te le Mizoram om zong te Christmas chi bai kan buk chewani ke ni hi Mumbai Mizo Association minga suai tu ni mek te kan ni ya tuna kan om na hi bandra ania Mumbai Mizo in khom te kan in khom na mun atangin kan ron lang ani Video me? Yes, video. Hey, refreshment ka name Mumbai Mizo Home advance Christmas ka mga refreshment food ka niya ni hey. Ano Mumbai? Ole. Mumbai naman din Christmas. Merry Christmas. 1, 2, 3. Merry Christmas. Mumbai hian Mizo hi sang hi vel oma kanin ngaya amaro chu Mizo Association MMA Mumbai Mizo Association ron in register tak hi chu sang khat bor vel an nia kumina hian kan member mi zasuang fe hi chu Mizoram ate India ram ko puidang ate poniang Christmas mang turin tuna hian min hosan mek toni
oh Mumbai à hian Christmas si Mizo mang ang ten kan mang ve thina i Mumbai khopui à hian Mizo te mun bia kan in khoma pakhat chu tu na kan om mek na Saint Stephen Sars sinia tin pakhat le chu Mumbai Presbyterian ko san in khom na dadara an omboka chung ko san pani te chuan Christmas si a sangin kan mang ve thina atlang pui chuan urlok zan te kan han mang ve a ni som hi pali tlai lama te in khom na a sangin kan nei ve ve do na tin kumina hian MME lam hian Christmas ni tak ni som hi panga hi KCA hall elai bandra venga tho hian an manganga Presbyterian ko thane ro chuan anin khom na Church of Holy Redeemer ruai nen an manga tiang chuan ko khan pani te hian ko khan program te duangin tlai lama ruai kan the ve ve do na ni He tried in sell Marine Drive Mumbai. oh kumina hian thil dang lam em thleng a om san lova amaro chu Mumbai a hian mihring hinuai som thum vel kan oma ingai taila heng zinga zap 2.7% e moleki Christian kan nia chu wang chuan kan Christmas boruak hian Mumbai khopui ang hi chu al le vak lo deuh ani maro chu ti chung chuan kholai cheite engemaw zan hmu tur awma tin shopping mall lian tak tak te po moi tak takin an chei ve a Christmas late play in tiang chuan a Christian ang reng tak chuan boruak hi chu akal ve a Diwali tem hi chu tluk lo ma sela a chei hi chuan chei moi thokhat ve viawa tin apuak dur lampang hi tun din hunai chuan a om chi alo na December ni somthum pakhat zan vel te chuan Marine Drive vela te chuan kumhlui tha hal moi le hal pu apuak han thira han en tur te chu a om hmel ani tiang chuan Christian claim te ten Christmas si helai huna kan rem chan dan danin ke mani Mizo chau ni lo po kan Christian pui nam dang te point kan mang ve do na ni oh thil dang han soi ve hin sim kan du chu hei Mumbai a hian Mizoram House kan nei ve a chu ta chuan kan sardam lo hi kum tluanin anom renga tunu na po hian treatment lalak lo an kholama Christmas mang thei lo tur hi mi engemaw za tan oma chung te pol chuan an dam lo pui an kan sar patient pui Mizoram mi ten tholom te thoin tunu na hian Mizoram House Christmas puala ruai thet na tur sumte an ron thon na chungte mangchuan Mizoram House kan sardam lo ho ve thei lo ten Christmas an mang ve do na ni tin hei Mumbai a ni china kan soyang khan kan ko san pani suai tu te hi an fele em maya hei tun Christmas huak ve ta po hian kan ko sana thalai pol tele ko khan nu ho ten Mizoram House dam lo te ron kanin thilpek khru tak tak an ron pe a heng hi Mizoram House en kol tu kan ina ang point
ลมกติคบมายาอันสุงะลมทูกันเสียตินเฮกันมุมไบคบปนเสตาเฮียนTBZ missionary te Maharashtra TBZ mun pui ambarna ta oma ta chuan heng kan ko than nu ho te le ko than suai tu te hian thil pet te po Christmas pualin an lo va te nge a Mizoram le mun sang thang point heng kan missionary te tan te le kan dam lo te tan hian trong trai na hun te in thei ran chuan min lo man sak ve turin kan som he chewani Taumet parangin Alat suay may donsil Rinod takil Chanlay itehin Lalpatanihan ang Ang vanglay di at suay may donasil